Chibai vek ule, vawiin hi August ni 17, 2026 thawh tan. Tunah hian hei U Dinga aiawt en ka zui a, zawng sih luiah khan aiawt a chiah a, a enna hmunah hei ka kal ve a, vawiin chu ka zui a, aiawt tla lampang tih lanna kan nei ve thung dawn a ni. Uluk deuhin thirtuten min lo thlir sak turin kan sawm hmasa leh vek chu ni. Umm hei he lamah hian hei kan chho zel a tunglai hi thing zaina nia hei thaw vel te a ni. Fimkhur deuh loh chuan nal phian mai a. He lamah hian hei chho zel ang a. A lui pawh kal a nuam phian mai a. E aw hei helai hi zat tak lo tlang maw. Umm tui chu duain tlem teuh tur aw kha pawh kha kha a tla awm em a ni la law umm aw umm hei tel tha le ti hian aiawt chiah dan chu hei heng kan hung a mawng lamah te dah a tian a sir a. Khan tui pawh lo lian sela khan hei a hmaah chak ai luhna tura a kawngka zawnah khan lung lian deuh a dah a khan tui a len pawn zan khat ruah sur bawk angah pawh a la mai bik lo a ni umm aw chhak lamah kan chho zel ang a aw. Hei hi zawng sih lui a nia. Pheikhawk a nal chiah a nia. Chu pal a hlauhawm khawp mai. Umm helai hi hei hi lo tla ve tawh tak ang maw. E a va tih zia ve. Umm aiawt pawh la thar tha khawp mai e lian fe mai a tawh e hna bawk a nih hi umm lim te pawh a awm a nia chhungah khuan khu tak khuan Tihian a chaw chah belh zauh a. Umm tihian chhak lamah lui hnar lamah kan chho zel a ni. Umm. Tla em? Pakhat chu lo awm ve leh kiau e. E va fo va khi kan chho na tur khi in fit ve riau chu ngai a nak pek ve riau a umm ti hian hei a chhiah leh dawn a. Dan a awt chhiah dan chu kan hrethiam tur a ngai la. Tihian chungah te an bel a chuan tihian mihring a kan sawi ang khan zanah pawh ruah sur tam tam deuh mai ruah pawh lo sur sela a la mai mai bik lo. An hei hi a chhin kawngka kawngka pui ber chhin a ni pui viau viau khawp mai umm chhak lamah kan chho leh dawn a hei tun kar tawpah kan sawi ri teh ang tun kar tawpah chak ai kan chhit dawn a Eheu khawlai chu umm nal thim mai a. He te pawh hi ai te awm em? Umm Te nawi nek nek nen chuan awm ve nual mai. A chaw pawn la ei vak lo e ni maw a tha ve reng kha chu zia khawp mai tunah hian hnim phum leh mek a. Tihian kar tawpah inrinni velah lo en leng a, kar khatah vawi hlim en thin a ni. Hei hi kawngka pui belhna, he kawngka pui kan pi leh pu te pawn thing phak mai maiin an belh thin kha. Hetiang deuh khan hei kawngka pui belhna hi chu rinawm khawp mai. Pelpui tiat tawp in bel a ni. Tet put ve deuh nih hi. Helai hi en leh dawn a. Kawngka pui an hawng a. Awm em? Aw tilo ni e umm a te chu hei kan la dawn lo a kar tawp lamah an lo in ei thau ve ang a umm an kawngka pui chhin leh thlap mai ni. Thingchip bu ang deuh a ni. Thingchip pawh ral an do dawn hi chuan kawngka pui hian a hawng du du mai a. A hneh lo deuh an rawn kal hi chuan khar khup zel mai a, a sehna em em zel bawk a ni. Chhak lamah khan chho zel a hei. Kawngka pui kan tih kha hei kawngka pui hawng leh a tikhan kawngka pui kan hmasak ber zel tur awm em a tlai in kar duh hmel viau sin duh leh la lo la aw. Umm la lo leh phawt a. Umm a tlak duh hmel teh lung mai a ni. Hei helai hi tui rawn thaw tha hi van tawng lo teh umm tihian aiawt chiah dan a nia saw lai umm kawngka pui tunah chhun leh a tihian kawngka pui lian hi a pawimawh zia chu tihian khi a lo len pawn chuti maiin a la mai bik lo a ni tikhan a awt kha lang lo turin savawm te pawh hian lo en ve tawp mai zel a kawngka pui belhna a len that loh hi chuan a tihthawng ve lawp mai a. Aw tlangval tia aw umm kei helai hi en leh dawn a umm hei chu lo tla tawh se rawn va ti ve umm awm em umm ui chuang hnem tawh rawh a tha vek thawl ang. Chuan phawrh sang sang a chak ai man chhuah dawn kha chuan kha mai te kha a ni ri ni. Mahse inrinni a en chauh kha nia tiraw thaw tanah kan en leh nghal a inrinni an rawn en a. Inrinni ah kha chuan tlak ve nual mai a, engmaw zat chu mahni ei tur bakah hralh chhuah te pawh an nei tho a, midang ten an chiah hman ve tho a. Chuvang chuan chak ai hi lui te lian vek lo ah chuan a tam lutuk lo ve thei a ni tih kha an sawi lang ve nge. Helai hi lo awm leh a kawngka pui a hawng leh ang hei umm kawngka pui ti khan rawn hmasak ve zel a ngai. Awm ang in awm duh hmel riau a hei chu. Awm mai chu ti phei tawh. Umm. E kawl ve riau mai. Umm a tam lutuk alawm. Hei hi chu lawipui zun te pawh ang khawp mai hei ro thaw thak dan hi nasa tur tur riau mai a ni. Nuam khawp mai khawi lo nge kan haw na tur he lama mi e kan let thla leh dawn e mau tak a ni hei a tha khawp mai kawlh phian a lo. Pahnih lai a awm a. E chu hian hei a ha luh loh nan a bih kalh tlat a u ding hian an chiah leh then mai a sirah lung deuh zung zung a. Kawngka pui kawngka pui kha nia aw kawngka pui hi chu lian umm khan a fel leh then mai ni helai hi pakhat chiah aw a tawp na kawngka pui umm mihring an rawn chawi sum leh a hi tawp na lo awm tak maw. Awm lang e. An pe zei zei lutuk. Sing seng mai rawh. Umm tikhan kan en zo chiah a min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan han sawi leh a ni e. Pu Dawngliana te sawhthing hmunah ka awm mek a. Hei vawiin ah hian aiawt te kan han en hmasa zuai zuai a eh u dinga nen khan chuan tunah hian kan khua ram lai tuia sawhthing nei tha ber kha kan fang dawn a ni a tha khawp mai a hei peng nasa tawh khawp mai a he lampang. Thlang lamah hian kan chhuk zel ang a, khu khu lampang te khu khu pui khawp mai hei a no em em e hei te hi engzat in nge pen pawh ka hre lo a umm tui hnai khawp mai a. Khu thlang lampang phei khu chu turu khawp mai. Hei tiang lai an saw thing te hi lo en chiang teh u tui hnai khawp mai a hmarcha pawh tha em em mai a ni hei thing luang bulah hian an peng nasa mai a ni he lampang hi hei phul purun an tih kha a nia. Purun hmun pawn nei zau khawp mai a Pu Dawngliana fapa David-a Pu David-a hi sawhthing a nei tha khawp mai a ram lai tuiah chuan ani aia nei tha tur an awm lo ang an tia chu chu vawiin ah pawh hian ka kal chak na chhan a nia hei tinglai te hi a peng hi lo en tu. Engzat in nge pen a kung pawh a lian khawp mai a a hrisel em em mai a ni hei hei phei chu a peng nasa lutuk pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat velin a peng ka hria hei thlang lampang phei hi chu. Turu hle mai a kut zung te rual rual an ni mai a hei a tha khawp mai khu khu lampang thlang lampang ah te khuan khu lo mawng lam khu chu ka chhuk dawn lo a tikhan hei an sawhthing that zia chu kan hmu thiam ang a tuna nichina kan sawi ang khan tuna sawhthing hmuna kan awmna mek hi. Udawngliana te sawhthing hmunah ka awm mek a, a fapa Pu David-a te hi ramlai tuiah chuan sawhthing nei tha ber an sawi a nia, he lampang Thingvakam ah Chalteili kam chho vel kha khatiang lai vel kha Pu Hmingte te ho nen an nei tlang a, hei an sawhthing han that mai zia hi. Turu khawp mai hmarcha pawh a tha khawp mai hei sawhthing chungah an rawn sawhthing an rawn chhip chhuan a umm tikhan u Dawngliana te sawhthing hmun chu ka duh tawk mai ang. Pu David-a te sawhthing hmunah ka lut thla dawn chiah a khu khu lampang khu thing va kha ania. Chalteili kam chho vel lunghual chhak vel kha a ni. Hei Pu David-a te hi sawhthing nichina ka sawi ang khan ramlai tuiah chuan hei aia sawhthing tha tur hi awm lo ang an tia u Rote ten e kal rawh sawhthing an nei tha khawp mai a tia turu khawp mai a hei a hmunah kan lut tan mek a ni a hei tiang lai vela a sawhthing te hi. A tui hnai si a tam a awm si lo saw sawlai mite saw kung eng zat nge ni tawh pathum pali panga paruk pasarih pariat pariat ten a peng tawh a umm he lamah hian an chhuk thla zel ang hei thlawh lai kawng lamah hian a tam a awm si lo a a va han tha ve a dum hnup mai a. Khu thing va pawh lang ut mai a. Pu David-a hi kuminah chuan kan khua ram lai tuiah chuan a ni aia sawhthing nei tha tur an awm lo an tia hei a hring hian hring pawp hek mai a ni. Helai mite pawh hi hei a kung hi tal a hraw khawp mai. Kut zung te rual rual hei tiang lai mi te hi eee khai pui khawp mai vawiin chu sawi uar te pawh kha kan ang leh viau mai dawnin ka hria a mahse thlir tu ten in hmu ve vek a ah tikhan a awmzia chu kan hre tlang turah a ngai la hei a that zia hi kut khu lampang a mawng lampang te khu turu khawp mai tiang anga sawhthing tha hi lo ka fan kual tawh na te ka la hmu ngai lo a ni khawiah mah hian ka la hmuh ka hre lo a quintal engzat nge an lin ka hre lo a chhak lampang khi hawi lawk dawn ila he lampang hi. Hei kan chhuk thlak na kha nia he lampang pawh hi pui khawp mai. Sawhthing hi sawhthing hmuna ka kal a ka sawi fo tawh thin ang khan an lin hma viau chuan sawhthing hi tlem a hnah upa deuh han en ve te chu hun viau tawh mai a hei tiang lai te hi a karah chuan luh chi miah loh a nia. Mahse titliah pal a hlawh awm a thlawh lai kawng a awih vet vet khawp mai a he ti hian umm hei helai mite pawh hi peng nasa khawp mai a kung hrisel zia chu tikhan kan hmu thei vek turah ngai ta ila chuan thlang lampangah. Chhuk zel ang a awih khawp mai an lo hi hei tiang lai vel te hi a chhah hian chhah tin ten khawp mai a umm hei tiang lai vel te hi pui khawp mai hei hi vala te sawhthing hmun a nia a tha khawp mai a. Pu lampang khu kan hawi ang. Hu a tha khawp mai. Umm chhak lampang kan hawi zuai ang. A tam hi chu ka hmu miah lo mai a, tam kung hi chu a hai theih miah lo mai a. Hei tiang lai te hi tha khawp mai vet vet in. A tha khawp mai sawhthing hi. Umm tikhan Vala sawhthing hmun Pu David-a sawhthing hmun chu kan duh tawk leh phawt ang bu maw tih mai tur lawm le a tha khawp mai. Umm hei hi tu sawhthing hmun nge ka hre lo a hei Pu David-a sawhthing hmun piah chiah kha nia sawhthing te pawh hei a lenin an ling a, a tha khawp mai a hei pawh hi chuan thlang lampang hi hawi thla leh ta ila hei sawhthing an nei tha khawp mai a tu sawhthing ber nge niang aw ka van hrethiam lo an mahni an awm lo a u hming te ang nge tu sawhthing ber nge ka hre lo a u ro te ang nge khu khu lampang thlang lampang te pawh khu a hring hian hring thla dup mai a ni. Pu David-a sawhthing hmun piah chiah kha nia ah a neitu ten comment lamah te lo sawi mai teh u ka hre chiah lo a hei nangmahni an awm bawk si lo a. Hei tunah hian sawhthing hmunah khan ka la awm a hei hi nichina ka sawi ang khan a neitu ka hre lo a u hming te nge u ro te sawhthing hmun nge ka hre lo a hei ti hian a that zia chu khu thingva a lang ut mai a chuan sawhthing hmun piah hian hei buh hmun zau deuh mai a lo awm bawk a hmarcha pawh an nei tha khawp mai a an buh hmun pawh a zauh hmel khawp mai a chuan thlawh lai lamah hian ka chhuk thla ang a hei an buh hmunah tunah hian ka kal mek a hei helai te pawh hi hmarcha pui sei deuh deuh in lo rah tawh a khu lampang ah khuan ka chhuk thla dawn a ni eh hei an buh pawh a tha khawp mai a no bawk sia chuan he lampang hi kan hawi leh lawk ang hei sawhthing hi a lenin an bei thlap mai a saw saw lampang te pawh saw a len a hriat vek mai a umm a tam tak chu awm lo mahse a hnah upa chu eng ve tan tawh a ni umm chhuk thla zel ang a. Umm hei sawhthing hi a lenin a hmuh nuam khawp mai a hei ti hi peng nasa khawp mai hei tawhin fel fai thlap mai a sawhthing a tha khawp mai he lampang thlang lam hi hawi thla leh lawk ang sawhthing nen buh nen. An ti kawp a aaa tha khawp mai vet vet in helai sawhthing hi en leh lawk ang buh hmuna kan luh phei hmain hei a kung hi a lian khawp mai a hrawl khawp mai a. Chuan an buh hmun lamah hian hei buh pawh hi an nei tha u hming te lo ni turah ka ngai a sawhthing pawh nei tha a Pu David-a te ho nen khan nei tha khawp mai an buh pawh no a tal pawh hraw khu thing va Chalteili kam kha a ni a hmun hrana kan khua ramlai tui awm te kha chuan in hrethiam ang a Chalteili chung velah khan lo a awm vek a ni. Buh hna hmawr hi chu a ro hi chu hun ve reng tawh mai a September thla kan kai tep tawh a hei hi thingba helai hi thingba chawh laih laih thin a kha a ni umm hei hi lo neitu kha ka hriat loh vangin. Ka duh tawk leh phawt dawn a ni. Umm. He lamah hian kan chhuk zel ang hei hmarcha thlawh lai kawngah te hian tha pui pui mai a awm a, khu lai khu thlam a awm a chuan kawng chhak lampang hi hei an buh te a tha khawp mai a vaimim pawh tha pui pui a awm a, tinglai vel hi U Rote nge U Hmingte lo ka hre lem lo a, anmahni hian riak bawk si lo a hei buh an nei tha khawp mai a. Umm. Kan lo sawi dik lo palh a nih pawn min lo hrethiam sela. U Hmingte lo zawk nge U Rote lo nge ka hre chiang lo ka tih tawh kha. Tiang line buh te hi a tha hle mai hei. Thlawh lai kawngah ka chhuk zel a chuan khu lai khu thlam thlang khu Chalteili awmna kha a ni. Kan khua hmun hrang hrang a awm te Lungleh a awm te Serchhip Aizawl Champhai lama awm te kha chuan. Chalteili awmna vel kha chu inhrethiam vekin ka ring a. He lamah hian ka chhuk zel ang hei tinglai pangbal hei hi pangbal kung kan tih kha a nia pangbal kung hi ti lang chiang ve deuh nge saw lampang saw saw lunghual ngaw mualthuam nawt ram lampang a ni. Tinglai an buh hi hei buh tawi pu en a tel lo a mi ang khan in ka hria a no hle mai a hei a pui het het khawp mai chuan kawng chhak lampang hi hawi lawk ang hei kawng chhak lampang pawh hi a tha vet vet khawp mai kak nasa mai kak hur hur mai a ni helai mite pawh hi. Chhuk zel ang a khulai thing va kam a thlam khu tu thlam nge ka hre lo a saw a saw thing hmun saw chu ka thleng phei lo mai teh ang saw lampang saw chu ka tlai dawn tlat thei khua hi a dik lo leh viau tawh mai a tunlai hi chu lo ber nge niang aw ka van hrethiam lo em. U Hmingte te unau hi helai an lo neih dan hi ka hre ve chiang chiah lo a, hei kawng chhak lampang an bu te hi tha khawp mai, a kak hur hur mai a ni, a mawi khawp mai, he lampang hei thlam chhak lampang te pawh hi. Chuan kawngthlang lampang hi en leh lawk ang hmarcha pawh a va tam ve hmarcha pawn ngah khawp mai chuan khulai thlam thlang sawhthing hmun kan hmuh khu Sangte sawhthing hmun a nih ka ring a an buh chu tawk tiu teu hle mai a a no chiah. Hei hmarcha hi nei tha lutuk a rah tep a par tan tawh a ni. Umm buh hmun hi chu kan duh tawk phawt mai ang khan umm hei tunah hian u Hmingte te unau thla min tawm ka thleng thla tep a. Thlam pawh a nuam di duai khawp mai solar plate te a awm a thlam chungah an to del leh viau mai dawn ni an ni hi chuan hei he lampang thlam sir lampangah hian ka kal phei lawk ang a tinglai hi Sangte sawhthing hmun a nih ka ring tawp mai a thlam thlang lampang hi a tha hle mai a. A tha khawp mai. A tam hmuh tur awm lo reng reng mahse hnah engemaw hram chang eng ve det det hi chu awm a a tam hi chu hai thei lo a. Kan sawi fo tawh thin ang khan a kung hi a tlu sawp nghal vek tui so a leh ang mai hi nia. Hei tiang lai sawrthing te hi a tha ve. Umm hei saw lampang saw kan hawi lawk ang thlam thlang lampang saw. Chutiang lai vel pawh saw sawh thing vek a nia. A that hmel hle mai a. Umm he lamah hian ka phei leh lawk ang. Quintal engzat nge an lin ang aw a zau khawp mai hei sawhthing hmun hi. Thing vakam atang khan rawn nei chho vek a nia saw saw lai thleng sawn tha hle mai saw thing hmun an nei zau chiah quintal eng zat tak thar chhuak ang maw. Kawngthlang lampang pawh hi u rote saw thing hmun pawh a ni maithei a. Thlam thlang vel saw tu saw thing hmun ber nge ka hre lo a, sang te nge umm ti hian thlam awmna lamah ka phei a. Hei tiang lai saw thing hi a tha khawp mai a dum hi a dum hlup mai a ni thlam bul hnai vel te hi. No teh lul em putah thing va kam atang khan an rawn ling chho vek a ni a ih thlam pawh nuam khawp ang tihian u hming te te unau te u ro te te sang te te in saw thing hmun in awm si lo a. Tu ta ber nge tih kha ka hre lo comment lamah te ah lo sawi mai teh u umm chuan helai hi inthiarna tha deuh mai an nei bawk a felfai thlap mai chuan hei thlam piah lampang te pawh hi sawhthing hmun vek a nia a la tha hem hem khawp mai. Aw. Eee tha khawp mai. Tichuan ka duh tawk dawn ang a, thlam lampang khi kan hawi lawk ang. Umm tihian thlam lampang kan hawi phei a min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi leh mawlh mawlh a ni.